Nu pakhat Nawang chuan inthawina a lo nei mawlh mawlh a, a musical instrument pakhat gembang play in hla a sa rat rat bawk. Reilo teah ram lam atang chuan thing hmangin ramhuai chu a lo che chhuak nghal. A nu rak ri avang chuan Mala pawh a lo harh hlawl mai. A room atang chuan chhuakin a nu kut zung tang chu a lo tliak nuai tih a va hmu. Ani pawh chu thing zung chuan a ke ah lo manin chhuatah chuan a tlu nghal. Nawang chu lo tho chhuakin chhuatah thing zung lo awm chu a hal a. Thing zungin Mala ke a a vehna pawh chu phelhin inchhung chu a kang tan ta. An nufa chuan in chu chhuahsan an han tum a. Mahse, thing zung leh bungraw kang ten an lo dan tlat avang chuan an chhuak thei ta mai lo. Nawang chuan a fanu nikhaw hre lo a awm Mala chu amah ven him nana chung thil chu ti a ni tih a hrilh mawlh mawlh. Ling Sirwengi chu lo hre reng tura tiin a fanu chhan him nan amah chu a inhlan ta a ni. Chumi hnu chuan Mala ka chhungah chuan thing zung chu a lo lut ta tual tual mai a. Mala chu damdawiin lamah a pate leh a nupuiin hruaiin doctor chuan Getot hnenah chuan Mala-in a nghawngah hliam a nei avangin reilote chhung chu tawng thei loa a awm tur thu a hrilh a. Doctor chhuah hnu chuan Getot-a nupui Amanda chuan Mala hnenah chuan a pate nen an ngaihsak reng tur thuin a lo tawng thlamuan a. Room atanga an chhuah hnu chuan Getot leh Amanda te chuan Mala chu an ina hruai haw mai chu an rawt a. Mala pawn a nuin Lingsirwengi hre reng tura a tih chu a lo hre chhuak uar uar bawk. Mala chu Getot te nupa chuan an in lam pan puiin car ah chuan an fapa Bagesh nen inhmelhriat tirna te an nei a. Bagesh chuan lehkha phek pe in chumi hmanga an inbiak theih tur thu a hrilh. In an va thlen chuan an awmpui Rama chu an hmelhriat tir a. Amanda chuan a fanu Daisy awmna chu zawt nghalin Rama chuan a thiante nen a kum 70 tlinna birthday an lawm thu a lo hrilh. Amanda chuan room dangte van kual puiin a nu zaina hmanrua ang chiah game bang chu an lo nei ve reng mai. A room turah chuan hruaiin Amanda chuan an bula a khawsa tur chu lawmawm a tih thu a hrilh luam a. A fanu Daisy thawmhnaw chu pein inthlahrung miah loa khawsa turin a hrilh nawn leh. Chutih lai chuan Getot pawn hrehawm tih hmel zetin thlalak hlui a lo en a. A dawhkana lehkhabu Tembangling sir chu chhiar tuma a han keu lai mek chuan Rama chu lo lutin engvanga Mala chu an inah lo hruai lut nge a nih tih a lo zawt. Getot chuan Mala i nu a boral bakah an in a kan chhiat vek thu hrilhin Duhthlan tur dang an nei lo tih a hrilh bawk. Rama chuan an hun tiam a thlen tep tawh thu hrilhin chumi atana inbuatsaih mawlh mawlh turin a ti a. Zanri an kil lai chuan Daisy pawh lo hawhin Getot chuan pawn lama birthday lawm a rem tih loh thu a lo hrilh nawn leh. Daisy chuan ruahmanna an lo siam vek tawh vang a nih thu lo sawiin Getot chuan a thu chu thu tawp a nih thu leh Zawm mai thin turin a lo ti a. Amanda chuan Mala chu lo hmelhriat tirin Daisy erawh an bula Mala a lo khawsa ve tur chu a hlim teh chiam lo. Zanri an ei zawh chuan Amanda chu Daisy room ah va kalin Mala chunga that chhuah tum hram hram turin a ti a. An naupan laia Mala nen an thlalak dun te chu entirin Daisy chuan chhia leh tha a hriat hma thil mai mai a nih thu a lo hrilh. An naupan laiin Mala leh Daisy te hi an inkawm deuh chawt thin a, nikhat chu an pahniha an awm laiin thli a lo thaw ta vuk vuk mai. Mala chu pangngai lo zeta lo khawsain Lingsir Wengi sawi rat rat chung chuan Daisy kut chu nghet takin a vawn sak ta tlat mai a. Chuta tang chuan Daisy hian Mala chu a ngaina thei tawh lo a ni. Zanah tui taka an mut laiin Mala chu A thawm hriat avangin a lo harh hlawl mai a, a room kawngka chu mi tu emaw in lo kik vak vakin kawngka hawn tumin a tho chhuak nghal. A room pawna bungbel dahna kawngka chu amah a lo inhawngin a va enfiah leh a. Chutih lai vek chuan thawm dang hre chhunzawmin lehlam a hawi hlan chuan hmeichhe thlarau rap awm zet mai chu bungbel dahna atangin a lo chhuak. A piah mai basket chhungah chuan mihring kut hmu chhunzawmin Reilo te ah a bo leh nghal. Darthlalang khuhna chu hlimin hmeichhe thlarau bawk chu a lo inlan leh ta. Darthlalang atang chuan pawisa thir lo lum chhuakin a bul lawkah chuan hmeichhe thlarau chu a lo inlan leh a. Mala chu a hlauin a chi ai nasa kher mai. Hmeichhe thlarau chuan a lam pana a lo kal mek thu hrilhin Lingsirwengi chu theihnghilh lo turin a ti bawk. Chutih lai chuan Amanda lo kalin eng thil nge thleng a lo zawt. Mala chuan hmeichhe thlarau a hmuhna lam chu kawkin Amanda chuan a hmu ve lem lo a ni. Bages-a room-ah chuan hruaiin a mut tir a. Amanda chuan a taksa a chak loh avangin thil hmuh sual te pawh a neih theih thu a hrilh a. An room lama a kir leh hnuin Amanda chuan gangbang hmanga zai thawm a hre ve leh ta. Mala te room lam pan chuan kal vatin room chhungah chuan mi tu emaw in Lingsi Ruengi a zai thawm a hre chhunzawm. Kawngka atanga a ngaihthlak rual chuan a zai ri pawh a tawp nghal. Getot pawh a hnathawhna room lamah lehkhabu a lo la chhiar chhunzawm zel a. Reilo teah muhil nghalin ramngaw ah a lo harh chhuak leh hlawl mai. A mangchhia ni a ngaiin intih harh tumin a inbeng vak vak a. Mahse, awmzia a nei teh chiam lo. A bul maia thlan lung chungah chuan amah hnungchhawn zawngin hmeichhe pakhat a lo thu a. A phone light chu on in a thil hmuh lam pan chuan a kal nghal. Mahse, a phone light pawh chu lo thim leh thutin a hma lawka hmeichhia a lo hawi let chu a phu chiang kher mai. Hmeichhia chuan chu hmunah chuan engtia lo awm thei nge tih a lo zawt. Hmeichhia chu bo leh thutin thlan lung erawh a la awm reng thung. A mangchhia atang chuan lo harh chhuakin a ke na avang chuan a ding chhuak thei ta mai lo. A tukah Mala chuan an in bul vela mi tu emaw in Lingsi Rengi hla a sa rat rat chu a hre leh ta. Chu hla satu chu va hmuhin tunge a nih a va zawt a. Hmeichhia chu lo hawi letin Mala chu a khumah a lo harh chhuak hlawl mai. A ke a lei lo kai nuai mai te chu hmuhin mak a ti tak zet. Daisy thiante pahnih Bega leh Gladys te an lo leng a, an ina lo thu Mala chungchang chu zawtin Daisy chuan a hmelhriat ngai pawh a nih loh thuin a lo chhang. Daisy room ah chuan lut nghalin Gladys chuan an room a lemziak chungchang chu a zawt leh. Bella pawn lemziak chu lo en ve in Mala chu tunge a nih a lo zawt. Mahse Daisy chuan a hriat ngai loh thuin a lo chhang leh. Chutih lai chuan Getot leh Rama te chu an in bul thing lian zet bulah chuan lo dingin Getot chuan thil thlen atanga kum 70 lai a liam tawh thu a lo sawi chhuak. Rama chuan thing bulah chuan thil eng emaw va dahin a chhungte a rang lama in atanga chhuah tir turin a ti a. An inah Mala a lo khawsa ve pawh chu thil thleng satliah a ngaih loh thu a sawi bawk. Zan lamah chuan Mala muhil lai chu thawm a hriat avang bawk chuan a lo harh leh ta. Thawmhnaw dahna kawngka pawh amah a lo inhawng lehin a suang tuhna mai maiah a ngai ta lo. A bul maiah chuan hmeichhe thlarau bawk chu lo inlan leh thutin a mumang bawk chu a lo ni leh a. A tukah chuan Amanda chuan Getot hnenah chuan Mala chu a thil tawn hnu atangin a chiang lo riau nia a hriat thu leh a chunga thil thleng te chu chiang taka zawt turin a ti bawk. Chutih lai chuan Mala chuan an in bula thing lian zet mai chu thlir vung vungin Bagesh chuan in a luhpuiah a lo sawm. Getot chuan Amanda chu an inchhung room pakhatah hruaiin mak tih hmel zetin a thlir kual vel. Getot chuan Kenjeng Ratu a nih thu a lo hrilh. Amah vangin him taka an awm theih thu hrilhin Amanda erawh chuan a lo hlau thung. Getot chuan hrilhfiah tum ngial mah se Amanda chuan a ngaihthlak sak duh lo. Amanda awm dan avang chuan Getot chuan Kenjeng Ratu hnenah chuan ngaihdam a dil a. In atang chuan phur chhuakin engkim hrilhfiah a tum a ni. Daisy leh a thiante pawh room ah chuan an lo la hlim tlang hle a. Amanda pawn Getot hnenah chuan a lakah thup dang a la nei em tih zawtin zan tlai deuh deuh a a lo haw thinna chhan leh thil rim danglam tak a nam thinna chhan te pawh a hriatthiam tawh thu te a sawi a. Hmeichhe thlarau a hmuh thin thu te sawi chhuak leh in chu pawh chu a thil tih vek ah a ngai a ni. Car chu din tir tura tiin car atang chuan a chhuak nghal. Getot chuan an in leh an rosum zawng zawng te chu Kenjeng Ratu nena inremna an nei avanga nei an nih thu leh tun thlenga an chhungkua him taka an la awm theihna chhan pawh Kenjeng Ratu a nih thu a hrilh a. Amanda chuan thinrim zetin Kengjing Ratu chu eng ang mi nge a nih a lo zawt vat. Chu hmun atanga kalsawn a tum lai chuan Getot chuan a pa thih hnuah intihhlum a tum thu leh a rilru a beiseina tlem te a la neih laia Rama hmu tura a kal thu leh an awmpui Rama chu puithiam niin Kengjing Ratu hnena a lo hruai thu a hrilh bawk. Chutih lai chuan Rama pawn Mala thlalak hmang chuan inthawina a lo hmang ve mek a. Bati a chhit rual chuan rap awm taka hmeichhe rak ri a hre chhunzawm. A hlau lutuk chu Kangjeng Ratu hnenah chuan a tawngtai nghal mawlh mawlh. Bagesh leh Mala te pawh ludo hmanga lo infiamin Bagesh chuan dawhkan atangin dice chu a ti tla palh hlauh mai a. Dice chu va zawngin Mala hnenah chuan room chhunga a lum luh daih thu a lo hrilh. Amanda chuan Getot hnenah chuan Kengjeng Ratu chuan enge phut let a neih ve tih a lo zawt a. Getot chuan a fanu thlarau a phut let thu lo hrilhin Amanda chuan Daisy chungah chung thil chu engtin nge a tih theih zawk tih a lo zawt. Getot chuan Kengjeng Ratu hnena a hlan tur chu Daisy ni lovin Mala zawk a nih thu lo sawiin Amanda chuan Mala chu tu fanu ber nge ni ta a lo ti. Getot chuan Daisy leh Mala te chu phir an nih thu leh Mala chu a unaunu a enkawl tir thu a lo hrilh ta mauh mai. A hriat mi lo a chutiang thil a lo tih avang chuan ngaihdam dilin khaw awm dan chu a lo inthlak danglam nghal. Ketot chuan in lama an kir vat a ngaih thu lo sawiin Mala chu inthawi nan an hlan vat lo a nih chuan an vaia an thih tur thu a sawi bawk. Mala leh Bagesh te pawh store room ah chuan an dice tih luh chu an lo zawng ve mek a. Bagesh chu lut hmasa in room ah chuan khum a lo awm a. Bagesh chu khum hnuaiah chuan a lut a nih ringin khum hnuai a han bih chu a hmu ta hauh lo mai. Khumah chuan thawm hre chhunzawmin a han tho chhuak chu a thil hmuh chuan a thawng tak zet. Khumah chuan hmeichhe thlarau chu lo inphuar betin Mala tanpuina chu a lo ngen a. Hmeichhia chu khum atang chuan lo tho chhuakin lehkha them a lo pe a. Hmeichhia chu bo chhunzawmin a bulah chuan Bagesh a lo ding reng tawh a. Amanda leh Getot te pawh in lam pana lo tlan zelin Amanda chuan car chu ti ding turin a ti leh a. An din mekna chu an inhnial vakna hmun kha a nih thu lo sawiin an kalna ngaiah ngawt an lo kal char char a lo ni. Bella leh Gladys te pawh Getota room thu rukah chuan a va lutin Bella chuan chhuah leh mai chu a rawt a. Kengjeng ratu thlalak an en vung vung lai chuan kut rap awm zet mai chu hmuhin an tlan chhuak nghal. Step ah chuan Daisy pawh lo chho mekin hmanhmawh zetin an tlan chhuak a. Rama pawh thingkung bulah chuan inthawina a lo nei chhunzawm mawlh mawlh a. Hmeichhe rak ri a hriat leh avang chuan a ding chhuak zawk. Thingzung chuan a ke ah lo manin a hnuk sawn nghal a ni. Daisy thianpa Donny pawh an inah chuan lo lut ve lehin Bella leh Gladys te chu khawiah nge an awm tih a lo zawt. Daisy chuan hmanhmawh taka an tlan chhuah thu leh An haw chhan ber pawh a hriat loh thuin a lo chhang. Bella leh Gladys te haw tur pawh ramngaw chhungah chuan kal zelin Rama chu an lam panin a lo kal ve zel bawk. Rama in chemte a keng tih an hmuh chu Bella leh Gladys te chu an tlan chhe chhunzawm. Mahse Rama chu an hnung maiah chuan lo inlan leh thutin Gladys chu a that nghal. Bella chu Daisy te in lamah chuan tlan chhia in inchhung a luh hnu chuan Rama bawk chuan a lo nang ching leh a ni. Mala chu a pa room thu rukah chuan va lut ve leh in a lehkhabu ah chuan thlalak thahnem zet mai a va hmu. A mumanga hmeichhia hmuh thin chu Murni a ni tih hmu chhuakin a pa nupui hmasa zawk a lo ni. Thlalak hnung lam a han en chu chu lehkhabu chu Murni thlarauin a pek tih a hre bawk. Dino pawn choka lamah thawm hre ve lehin a thawm hriatna lam panin a kal nghal. Rama in thil eng emaw a lo chan mual mual chu hmuhin Rama bulah chuan a va kal a. Rama chuan a chemte ken lai chuan a mitah a lo vit nghal a ni. Chutih lai chuan Mala lu chu tu emaw in lo khawih thutin thil hmuh a nei chhunzawm. Getot, Rama leh Murni te hmuhin Murni chuan fanu a lo hring a. Rama chuan Getot hnenah chuan a intiamna te hre reng tura lo tiin naute chu Kengjeng Ratu hnena an hlan tur a nih thu a lo hrilh. Getot chuan kawng dang dap mai a duh thu lo sawiin Murni chu a rak ta chiam chiam mai. Rama chuan va enfiahin Murni chuan fa dang a lo hring chhunzawm leh a lo ni. Rama chuan naute chu Getot hnenah pe lehin Kengjeng Ratu hnena a intiamna a hlen chhuah ngei a tul thu a hrilh nawn leh. Naute la turin inchhungah chuan thing zung lo lutin Rama chuan Kengjeng Ratu chu naute chu hlan ngei a tum a. Murni pawh lo tho chhuakin dan a lo tum ve bawk. Mahse Murni chu Kengjeng Ratu chuan a ti hlum ta zawk a ni. Amanda leh Getot te pawh car ah chuan lo la chuangin Getot chuan ramngaw lamah chuan Kengjeng Ratu a hmu a, mahse Amanda chu a hrilh duh lem lo a ni. In lamah pawh chuan Malaiin Daisy hnenah chuan phir an nih thu lo hrilhin Daisy erawh chuan a thusawi chu a lo rinsak lem lo. Daisy chu a hnung lamah tawlh hretin a bo zui ta a ni. Chu hmun atanga tlanchhiat a tum lai chuan Murni thlarau chuan lo nang chingin Mala chu hmun dang daihah a lo awm thut mai a. A tawp a tawpah chuan Amanda leh Getot te pawh in lo thlengin an in light chu a lo thim vek a. Inchhung an va lut chu an inchhung chu thing zungin a lo khat tawh a. Getot chuan Kengjeng Ratuin Mala chu a la bo tawh nia a ngaih thu lo sawiin Daisy chu an hmu hlawl mai a. Daisy thing zungin a phuar behna atanga lak chhuah an tum lai chuan Getot chuan Mala pawh a hmu chhunzawm. Getot chuan a nuin a zirtir angin Lingsinruangi hla chu sa nghal turin a ti a. Mala suangtuahna ramah chuan Gengjeng Ratu chuan a lo man bet reng bawk. Getot chuan Kengjeng Ratu hnenah chuan a fanute chu chhuahsak hram tur a ngenin ama nunna chu la mai turin a ti a. Daisy hnenah chuan Mala chu a phirpui a nih thu hrilhin a unaunu chu tanpui turin a ti. Daisy chuan Mala kut chu vuanin Kengjeng Ratu chu bei let ve turin a lo fuih a. Daisy aw a hriat rual chuan Mala pawh lo harhin A aw pawh a lo chhuah ve leh thei ta. Lingsiruengi hla chu sahin Kengjeng Ratu pawh a tham ral ta nghal a ni. A tukah chuan Getot chuan an inah Kengjeng Ratu nena inkaihhnuihna nei zawng zawng chu a ti chhia a. A nupui fanaute hnenah chuan kawng dik tak an zawh tawh tur thu a hrilh bawk.